ni enge mozat lai aral nuwa chuan lala chuan kapute tlopa ani boka nula nunzia te po a hriat theiang chu ti in zin thlak chu ril ruk ta a lekha a thon thata a tru ke i lekha kalo mu a beisei ang le imidu sak ang takin kan veng chu luang takin ka thleng ta a ka chung te po pathian zara an lo dam tlanga lim takin kan in mukhoma kan lom tak zetani lekha a i thuron soi kha kalo hria a lekha thu mai hi zongin ati hlum thina thutak ero chu nunna alo ni jok thina chu wangin thutak chu kan pahnih ngein fia ila a tha ome pathianin rem ati chuan ni lai ni a ronzin karil ruka lim taka kanin mu ka beisei i thian el ti in aziaka a thon ve ngala ni lai ni chuan lala chu motora chuan zin turin a chuak tangeya lala chuan aril ruin million le mel ma a po zam ngai lo ma ni ti tur rin om taka len chuak thin ani thu te angai tu a ma se romlal an thoni a ai kupta lalnu mel that na in alo ai kaya alo man beta alal na le ro pui na te ngai poimo hlei thei lo le anu pui pom lai ngei po ngai sak zui na chang hrelo khopa alo zial a ang mai khan thil hi a om ve theya kopui nei haulo ala ni le ngala ma se ama a in rin tok em awang chuan a tlei rol tir atanga alo tum tlat biak ina ngei nupui nei chu atum tlata mei chapakhat awang ngot chuan buai ka tum lo ti te angai tu arenga chung mel that na te mi lem thiam na te mai ai chuan dik na te thu tak te chu lalanun ne tu ani zok ani chumini chuan nula chuan an kota lala chu alo chang ve rana lala chuan na motor alo thlen chuan alo ti dinga ulal lo chukri ro nakina ipute in lama chuan kawala hruayang che ilo zin tur hi ani po ka hril diam to ania atlo ti a lala chu alo chuka khumi te ina chuan aluta a khumi chuan a chung te hne na chuan lala chu apu te tlo tura lo zin mai ani thu a hrila ti chuan thingpui te an ina khumi chuan lala hne na chuan ipu te po an dam lai ani heta in bol fayanga tlailama lo kawa hruai mayang che ati a lala chuan i thu alom in ani miau mai si a nui chungin ati chara khumi chuan in bol na tur awa buat sai saka lala chu a in bol ta a in bol pa chuan atong kam athale mai a mela chu ti hlau chu ani mai si a an in chunga hian a thu le angem o mei chelal zok na in chung chu anuam ngai lo kapa khan ati si khamole ti te angai to a lala chuan khumi tongkam le achezia vel chu ngun takin azir tan ta a mel le achezia ngot an en chuan lalan me chepon lam thatna dana chuta adu thu sam kha aron phok kim vek ni mai hian a hria a tlailam alo ni chuan lala chuan khumi engtika nge kan pheyang kalphei ma athalowang mo anti a khumi chuan ni chin deuh lok khan mi pakhat solam venga kalphei tur ka mu a ulala chu alo zina zanri ei kham lama alo pheyang ti in ka cha to asin heta zanri ei ve anga ka chung te po i mukim ve ang chu mole ati a lala chu angoi wanga aril ru in eng ang po in ma lama la ka tumram thlen pui che ka tum thawang ti chungin chauka lama chuan tui in turin avaluta chauka a chuan khuminu le anaw nula kimi chuan than salluamin rong an lo bola an bula chuan meilum ai pa in a han thumuang ve a lim takin an nin an lo be bor boka ramkalte an lo ho a zanria po chu an eita a zanre ei khama chuan lala chu sitting room a chuan a pheya a thom no vel kha alo omta hau lo maya ngoi rengin a thu taringota aril ru in pasalte khoi local ho nupui ten an lo chiao aw ang maya khumin alo chiao aw na zong chu mak ati a film khur angai don mange atiril ru a khumi nula mel thatak taksanal boxi in hlimmel putak le ngai no bei tak maya thil a han ti le
a soi vel te chu han oilo ngot po chu lala chuan harsa ati tran ta hle ani khumi om dan le a omoi tak mai chuan lala thil nung zong zong mai chu a chi azor ta vek emo ti tur ani a lala chuan aril rute te in mei chezun hi alo wa chak ngai om ve male rom lal an thonia te meu po khan an lo paltlang zo lo ani kha ma se ke ero chu paltlanga ne tu kan ngei turani ati a in se ru sau maya chu ti lai tak chuan khumi chu alo lut phei vele ulal chauka i om hlan khan nau pang ho phei tur ka mu i thom no kha ka ken phei tir ta vek mai ani kha ati lala chuan khumi i phei tlai lutuk lawang in khom zan te ani le nga si ati khumi chuan nia zan in chu kan mi pui ta dewa cho kan ei ma ta lova kan in khom man ta bok si lova tuna kaldonila ipute in khom mi vek an ni si an lo om lo po ani mai thaya in khom ban vele kan phei don nia keipo sota ka u te na kariak ve ngal mayang kanu in aphal chuan ati lala chuan ni ti chungin aril ru chuan in mu fal theina i zong ani ber om hi mo thating ani mayalom ati lala sipai chutri rop ve tak tan zong thil hu phur om ani lem love in khom chu an lo ban chuan khumi chuan kanu ulala ka watha anga keipo ka u te hne na kariak ngal mayang ulal kan in siamange ati pindana chuan avaluta nal faran mai hian ava in cheya an chuak dun ta lala pu te veng an thlen don trep veng in kar kong koi kwal zau thingbuk tak tak om na lai an thlen chuan khumi chuan ulal chol lokila thil isoyang miang ati lala chuan khumi chu akwa kong sira chuan an dinga aban chu khumi chuan a om lama alo ko bet tlat boka lala chuan khumi lekha kha iron thon ani nge amo i thu han soi te kha tu phu asak chenge ni te han ti fiam vela khumi chuan ulal fiam thu hun ani lo hi karon soi ang khan nupui pasal nei hun kan ni ve to boka mingin palai te han tir ve ila pum khata in siam zai chu kan rel mai don lom ni ati lala chuan chang mai lovin ngoi rengin kut king ni in apoma in matona in ko in ngoi rengin an dingin an thodun hle lala chuan khumi kachunga i that na le imidu sakna zong zong te ka mu hian lom om katitak seta ka be sei phak reng lo thil ka tonga om ngai na po ka hrelovin ka ham hai ta hial ni te po in ka in ria engma soitura hlei po ka hrelo engpo ni se min liam fiam mai chu ani lo mo ati khumi chuan ulal soitampo ngai lovin ka liam fiam lo zia che chu i mu mai lom ni lekha ron thon tu che chu atakin mi mu ibula ka oma ipom vong ani lom ni ka mangai zia chele itana ka in pumpek zia chu i ria soi angai to emni itan engma ui ka nei lova tuna po hian idu chu ka huam ve zelasin ati lala chuan khumi ka hrethiame katana in pek na te i mangai na te po hi makkati keipo i ma hian ka tuiral chu ani hrim maya ka du thu sam zong chu nangma hian akim biai mai ni in ka ria engpo ni se pum khata in siam tur te kan ni chuan ke ni in du ton na le nga hlel awang ringota ri vut thei ani mai leinem inu le pa te po in palai mel te po an lo mu angai dona sin ati lala ril ruwa chuan thil in thup soi chu amai ngal chi si lo alo pianga voi khat in kom na a in phal mai dan te ti sa chak na cho tho mangai na han chen ngal mai adu na te chuan lala ril ru ati buai le ani mei che chan chin alo chu thin te kha aril ru in alo lang zuta ate na chuan khumi chu ate tling lova ma se a mel le aruang am du om tak mai te chu akal bo san mai phal bok si lo abula chuan beram no man ang maya nung chang tha ani si lalavek chuan aril ru en nan ti in khumi ka soi ang khan
palai ron tirta ila inu le pa in lo phal ta lo tlat mai sela engtia bo zui nge tha ang le ama atanga in ve na huk lo ro man hi a that ve na hi a oma ati a khumi chuan kanu le pa in rem an ti lo ngot na tur engma achan a om lowang ka kum po in azir ve to a kanau po hei nula pui tling ani ve to a chu wang chuan lo thon tur omin ka hrelowa ama ero chu isoi angkha thil om thei chu ani ve thowa chu tiang alo ni ta hlau ani a ka mangai che anga min mangai ve bok si chuan kan in ru anga kan tlan bo dai anga ani mai alom thom no te chu kan du ang kan keng thei thowang ati a lala chuan eng po ni se hunin thil om zia a hril zelanga mangai na tak tak chuan ra du om a chhuah thina chu i thlir dun phot mayang o tiro kan reita e mai ti in khumi chu akaya zoite in apu te in lampan chuan an kal dun ta a an vathen chuan apu te chuan lala chu an lo lom le a chung ko lam thu te soin an ti ta luam maya khumi po chu a u te in lama riak turin a pheita a ni khat chu lala chuan khumi chanchin zirchian nan po a tha a ringin rengte lama apani apu farnu te tlo turin avaleng pheya anin mulhom chu an hlim le a an ti bor a han deuh nu po chuan lala chu ala leng mong viau maya lala pi te ina chuan an then om nula thani chuan kil khata puan alo ta ve mek boka midang an kian fel dewa chuan lala chuan abe som vel mai maya thani chu nula fel tak alo ni a thani chuan khoi khuwa mi nge ani le engti tura local nge ani te alo zota lala chuan sipai chutri mek ani thu te apu te hne na ronjin ani thu le tuna hian api te tlo a lo leng phei mai ani thu in a changa thani chuan ani ipu te chu an lo dam tlang em keipo ipu te venga son thian ka nei ve nge a ma se kanin mukha to angreng ipu te nen po anin chung nge o masin ati a lala chuan tunge I thian nu chu ati a thani chuan khumi mole ati a lala chuan kapu te ina lo leng kha ani don chu a mela tha in a fel mel ngotin ka hria ati a thani chuan nia a felania a mel tha box si a thian komte athiama larpo alar angreng khopasin ati a lala chuan a felaniang keini ang mikhwal mai po min besom pe angreng e mai ati a thani chuan email po in azir ve deu aniang chumale alo tile vata lala chuan khoi lam mel te chu a heti hi kani maya ati a thani vek chuan baka thian khomi hi zong a mel a thaboka thian thatak tak khwal khwa mi te hi anei thei riau an ti deuh chuan ka hria ma se ka hre chiang lo in chir mel tak hian a han ti le rama a mela chuan a in thiam le lo ti a hria thei ngal maya lala chuan chuti ani mo tu kho khama e lem lova om chuta ma ni ti tur rin om taka len ve mai thin ni omin ka mu a ati a thani chuan I mudik mai thaya ma se I mukim lo deuh po ani ma na aizol ti ang rengvel tlangwal that mel tak reng telama ron len pui tur te hi a mu thei viau maya min ron tlo ve le zau bok thin keini ang te chu kan lo zam don mai thina kan thlawang te hi a hau le thiam zoka kan mol pho lo chau chu ani thine ati a lala chu angoi wanga aril ru in meisia kalo mu dan chu atlang puin adike kha kaleng hlo tingalom ati a thani chuan I huat zong ka soita emo ti hial turin ingoi tak veng maya ati a lala chuan limmel putak hian soite su e ka ho phei to mai don em ni ti te ka lo ngai tu mai zo ka lom ati a alaman mo thak le nem ati a lala chuan kong adiaka kalpo asot lo riawa ti le din arwala api te ho chu tong tha in a tha a ho turin a chuak ta a kalkonga chuan le aril ru in khumi chu chutianga tlangwal mi ani chuan
enga tinge kapute ate ho po in min lo shil lo an mo nu naw ani awangin an soi du lem lo em ni ang heti taka khumin min lo chiao aw po hi an hrelo ani ma na mi khual tlangwal kop thei ani ngai chuan keipo kalo telve man reng ti na ani lo mo achian thaber rovi po in kan in kom sereng si in enga tinge hetiang lam thu alo soilo nge rovi hian mena athak mai tiang reng vel zona chan sen lo a in siam chopa zan ina achian nu hne na lengila thil chiang ani chuan trin san mai atha ang ti in angai to a zana chuan lala chu rovi te ina chuan avalenga lala chuan rovi ichian nu nen kan in kom thu hi i reve renga kei chu hei tlei rol hok la kho ang mai maya thil ti le ronjin kanilova thupui soidu ngal maya lozin gani a khumi mi zedik tak i riat ang chu min hril thei mai lom ni kan kal thui lutuk ma in an ti tol maya rovi chu anui hok hoka changhal mai lovin a han tep kwal vel ri a ma ni thian nu te chan chin a chia emo a tha emo soi hun ani lo ti angai to a ti chuan rovi chuan ulal i soi ma khan i thil tum dan te kha ka hre mai lova i chan chin reng hi min thil ve lo boka itana lo tangkai ngot po kha katan ti thei ani lova tuna i soi chau ani a ka thian nu hi kan in kom ve le na a chu tiang thleng chuan ka soi thei bik lova mi ril ru va hriat thei ni hek lo ka thian nu hi chuan tlangwal tu om tak ini thu chu a soya i lo thlen tir atang khan in zui chot mai ni in alang boka eng po ni se a thin lung i hne a i man be to ber chuan enge a poina om chuang a thu rima ka thian nu hi thian thar nei thei tak ani a mi po a hre hnema a thian thar te hne na eng ang takin nge a in pek thin ti chu i hre jok mai thei ani ati a an pahni chuan khumi te in lama chuan an pheidu na rovi chuan in kom le ula a tha ang kan ina tuma an om lo kha kan in lama leng turin kan som pheidon nia ati a khumi te in chu an va thlenga pa ho te le tlangwal then khat chu an lo om hloma khumi chu anu kianga tap chaka alo thu a rovi chuan mi an tam e mai kan in lama i lo va in kom ve ang u ati ru sara khumi chuan anu a hrila an pathum chuan rovi te in lama chuan an pheita a rovi chuan nang ni chu varanda khan om ro u ati a kongka pui a khar nana kong khar ngengin do kan a hunga labu ala a azai tarat rat maya lala te pani chu varanda sang tak tu ma mu phak lawa chuan an om dun ta a lala chuan khumi ti pa chuan apoma hei kan thu akal ran theinan ka ho vele zok a tha ome i thian nu a fela thil han soina turin hun le munte arwa man thiama soidu ina apiang soila kei chuan ka ho lok hi atul ber ni in ka hria ati a khumi chuan ulal kei chu soivak tur po ka nei lo ka om dana hian i chiang tok viawin ka ringa han ho chu enge atul na ati a lala chuan o ka han ho lovin kan thu akal chak theinang chung te hne na te ka han soi ve anga palai te po ron tir donila nu le pa thu lovin thil ati mai thei leinem thil ti tak tak tur kan ni chuan ati a khumi chuan i han ho chuan rei deuh i han omanga hun ka nei tam lo i ti si a hun tam tak i han kho ral le anga heta i pu te an om renga engkim an ti fel thei thawang chu chung ai ma chuan kei chu akong toy zongin kal mai la ka ti kan ina valut ila rovin ka chungte alo belua manga kein ka thom no ka lola anga ipu te in lama i ho pheidun ngal mayang tiro chu ti mayang ati a lala chuan khumi biang chul hau chung chuan khum boy chuti vut tur emni don le kan in kom masak berzana i soi ang deuh khan palai em po kan laron tir si lova chuti lutuka man mo chuk chu enge atul na omta kamangaya kadu te lul chenen moi taka nupa a in siam kadu veinen reilo te atana nomna kan lo chan thot na hian
mal som na kan be sei ve tur po akhar mai jok don asin chu lo renga voi khat langwal ve mana biak in lova nupui nei te chu kalo tum ngai reng reng hlei nem ati a khumi chuan ulal ikuta ka in pek ang hian tu ma kuta kala in pe ngai lova eng thil ma kan kara hian tlazep om tura po ka ngai ngai lova ka du bok heklo chu wang chuan ti fel thuai mai hi ka du a mi min en dan te po hi a eng memorial vinania ka hriat to ni ati a lala chuan khumte biak in ngeya pasal nei hi itum dan ani lo reng reng em ni ati a khumi chuan ni chu ni e ama ero chu in nei certificate a in ziak dan te adang lam chuang lova hetia ti mai hi akonga toya a ol sama sen so atlem boka anu a tuman an reng chuang lova biak ina in neya ti bung bunga nasataka loma in then le mai hi an tam em thowa in nei na munin in nei na nge lova engma kongro asu chuang hlei nem chu wang chuan a hlut bik na engma ka hrelo atop chata lala alo tong wata khumi chiang davin han soitalo lo ila iril ru lo tin lo la ko ran hian in nei na chi khat chi aneya chu pathian le ko ran ho ma a biak ina in nei hi ani a hei chau hi in nei na dan chu ani mi then khat in nei ve du si a chu dan tling zo lo te an lo omin mun danga an lo in nei tir ve mai chawani keipo in imoi na le irim tuina zong hi aruk aral ni hau lova pathian hriat pui na nge ya han nim wang che hi ka chaka chu mol chu ka thira lom kal chak lu tuk tum hi in chui pal le tluk pal te hi a olin nat po anadu zok nga yasin khumi ati a khumi chuan ulal iwan du tho tak em nang zong katan chuan van tir ko ini ringot mai ti in apom chu ka tiro ikal dun to ang miang alati ta tral thowa chuti lai chuan kong khar hongin rovi po chuan aron fin veta a an ti chu ron ti chatin thutluk na in siam thei to em aron ti a lala chuan siam thei ani mayang chu ke chuan hole ri a palai te po tirni se kan ti dewa athukal zel azira bo zui po tha in ka hredewa ma se I thian nu hi ano deuh thina thlemlung oi a har deuh male ati a rovi chuan ani le zan te po arei mai dona ulal nang I omna a hladewa va ho phei mai la an ti chu khumi chuan la ho bik lowang aron ti a lala chuan engati mo ani in thian tunin min va thlaula ati a rovi chuan ulal kalro keini po kan ho dun zok ange ati a rovi chuan khumi chu a va thla ve a rovi chuan khumi hena chuan thianu ulal hi mi fel tak mi du om tak ani ti kalo hre nuala chua tum reng su ma se mi tha sa khomi ani awang ero hi chuan kong thawak lova kalpuya som chi chu ani vak lo mai thei ati a khumi chuan I mudik khop mai min mangai ve tak ni in ka hria kanel ema ani po in min nel ema ma se tu ma mu lova kan in koma kan in pom veng po hian ming chiat na tur lam hoi zong chuan a che du lo renga katan chuan van tir ko ang maya thiang lim ni in ka hria midang kalo kop to thin te laka chuan danglam takani anun zia ka hretran tel tela ka du na le ka ngai nat na po azual zelani ngoi ro lo ho thale ro se ka chu reng lowang ati a in an thlenga anin mang tha ve ta a zana chuan khumiril ru chu a so sang le maya valu khung maila ka nei theina ani mayanga kami zia aman chian chuan min hual suat lau mayang te ati a amu hil mai theilawa zante alo rei zongin alo mu hil ve ta rama zinga chuan lala chu ma taka athowa khumi te ina chuan avakala khumi zing tho mel mu atum bera khumi nu chau alo thowa thingpui te an induna chuti lai chuan khumi po chu aron tho ve a lala amu ve le chuan a mai thuk ru zongin aron kal pheya tuiomna apana
a mai a phi ta ngal sok soka chuta lala chu aron po ngam ta chawa khu mi chuan ulal ivan thoma om ve aron ti a lala chuan sipai te chu a tho tlai thei hlei nem kan ti thin dan kha ani ve to a hei khu mi tukin chu keipo kan veng lama chuan ka han ho ve anga in veng hi nuam ka ti hle a ho na chang po ka hrelo mai dona lo male rem in ti chuan ka lo zin le mai theya ma se mi khwal tlangwal te chu enga ma min ngai ve tak tak lova ka om chunga mi anga min lo chei bola min lo kom ve zau zau du po kha ka tan chuan alom om ta thowa zin le tur po hian min du ngu thange mo ati a khu mi chuan idu phot chuan i lo zin le ngei don nia heta cho ei nga la motor chan po heta anuam zok ang chu i thom no te chu naw pang kan walak tir mayanga ani mayalom ati a lala chuan kalo thlen ni in ka ei to kha sota min lo nga koi soi rengang ni danga kan la eina lampui tur ani ang chu ka phei ta nge ati a akal ta nga la khu minu chuan lala kal nu in afanu ne na khu mi nang hi mi khwal tlangwal hriat apui hi inga a mel hriat thamang lo laka te hian i lo in ti ming chemai mayange mi pa hi taksa ni lovin tongka chawa nel tur an ninga ye ati a khu mi chuan kanu chutiang lama chuan min veng thong reng reng su ulala ngat phei hi chu pathian tri mi thatop khok ani a fela kom anuam si a ka ute tupa alo ni boka ka kop mai ani e ati zaya anu chuan afanu chu azil fu le a tongkam aya taksa a mi pa nel sat chi alo ni hlau si a ani la chuan a chang thiam em mai si a mi then khat chuan mani in hum him nan midang ming hi an chal chok reng ani lala po chu choi kham chuan a ho ve tari a zanria an ei lai chuan anau te ho chuan an ril ru in kan u ran ngau zong chu eng tak angang mo ama in alo ho tlat maya a zutluang lo deuh em niang ti in an nui re hloma an u la chuan a pute chanchin hlir a report vel mai si a choi khama anau te ho an leng chuak felta ti a chuan apa chuan mama izuk len na chu enge I an reng le ati a lala chuan engvak ka ang love a ami zia te hreturin ka kom vel mai ri a khwal khwa te ani a phim khur le zual trolin ka hresi a ati a lala pa chuan a tha ni chu a mel han mu ve phot te po kan chak ve a ipu te tlo pa in ipataya nen zuzin ve ila a tha ang a that lo na tur te a om le mem ni ati a lala chuan thil trul taka phei chuan ka ngai lova that lo na po a om than lem lovang chu ma se tong phim khur ve deuh thin ula thil hi virpil te in ti tlom ngai te hi a om ve theya in zia zu chu mai lem lo ula ati a atuk le lama chuan lala pa te po chu an zu zin ve a lala ero chu in lama lo omin ni tin a fe thina zan lama po leng chuak lem lovin le khabu te a chiar thina he nula a hriat tir atanga mei se chanchin a chui vak te kha a hre chuakin thuhlui pui te a zong chuak zela mei che ne na in pumpek su la I chunga thu nei tir hek su mei che tada chu nai su a thanga I ok palange mi hurte ngai zong su I nei alak sak vekang che mel tha hi patam takin an chiat pui in ngai chak na hi mei pui ang maya ti mi har satak ani mei che tada chu a hoi hera alang adu tu apiang tan amal alim mai thin ti te mei chelaka in ven dan tur le ze sang te chu a chuta baibula meu po hian mei che thalo le an thil ti thalo tak chui tur tam tak a omani heng te hi thil kal to anga ngai le thil lui angin langma se lo thleng le thei an ni tho maya mei chia an lo pian ve zel awang hian henga hian lala hriat du tak ero chu khumi chungril lam nun bul ani a hei hi zong in khata chen hova lungoi lo ni le lungoi ni te a langchuak chau tur chi ani si a chuwang chuan hriat fe ngal mai thei hau lo thil ani lala hian thil ni na tak a chut pe in
angai tu pe hle a hei hi mi puitling ti tur ani nau pan lai atanga Sunday school a department tin zo chho zat zata senior le puitling pol thlenga kal chho ngat hi chu tleirol chua han lu lul ve deuh hun chu lo om ve bok ma sela an nun atluang nge a nu emo pa emo an thi thleng po in thu chia thu tha a po in thren om kho ven thu a po ngai dan buluk tak tak te an nei ve lo nge thin thu dik man fu turin an lo in buat sai thein nun dan kong tlang pui an lo zo nge thin ani